Umm vawiinah hei kan lo lamah a han liam ve leh a hei hnuh kawih tur hei awm fur mai a hei vawiina kan hna tur a nia khi khi lai khi kan thlam kha a nia chuan lai atang hianin kan han tan chho ang a hei helai hi an ri kan inri na a nih hi hei kan ri te thlam a nia umm hei buh. Buh hi hei to fer fer tawh a a hmuhnawm em em a ni buh to hi a neitute tan chuan a lawmawm tawp a ni mai kinah lo len hunah phei chuan buh kha thli khan an lem phe suau suau ang a nalh dawn lutuk chuanin hei mai an mai an kha hei mai an hi la tih reuh lutuk hlawm a. Hei thil to te tak te te chu a awm mahse eng eng nge la te lutuk avang hian a hriat a la hriat theih mai loh a mai an hi chu ka hre ve khawp a a bak thlai to sip sep hi eng nge nih hi hriatthiam a la har chuanin hei khu khu lai khu nghasih ruam. A nih khu hu hu lai mai khu sih ruam a thim ve sih ruam kha a nia hei vawiin hi khua tha dawn vak lo maw ka tia ni sa tha khawp mai hei van boruak thiang kak kak khawp mai min hual vel tu khu khu lai te khuan lei let a awm a. Lei deuh a hla viau ang chuan hei min hual vel tu tlang te a nih hi a view a nuam asin buh te hi hmu thei em aw an mawi ania sip sep a. Chuan hei vawiina kan hna tur kan tan ve phawt ang e hnuh kawih an tih hetiang hi heng mau hnah ho hi an sat chhum vek dawn a ni.